เวียงชุงติบวยตู้นุดลิงทะรางค่ะเจียกตู้กบจงทูจูนี่สองปัสริกุมสังนี่เลสองปัสริอันเนียลายลำอูนาวเมลให้หุ่นเวลาจวนไอโซลตักลำปังเวียงปกตาปิรวิจวนอาทิลตนตัวเชลกเล็กลวินอาริลรุงไอตัวนักกมปะอินรงบอลเมลาจุดที่อาริลรุทำวงตะกาอมลายจวนอันนินกงขารจูอารอนริดดตาอินอมเอ็มอาทอมเชียดจวนอาทอนลัวตะเลยะชานไงนับปอเชลกโลกงขารจูรอนอินปทองอินนุลปันหิมันหมอบักเลงอินอันนนตานลูตาเหลาลูจะอูติโบงักมันเหลาขบะจุดที่เอ็มเหลาทองนุลปันหิแต่หมู่จวนปีรวิจูอาศิลให้แหลมายานุลาติจวนกงการกัลงาลสกาอันทบาร์เลอันนิติอันเมลอาเซียเทียนีเองเตียตีเหลาตัวตีเบอร์ปอเชลวินปีรวิปอจวนนุลปันหิแต่อมดานจุดทีรินอเหลาเหลาเวเอ็มริงดมายาเช่นอมนายไว้ในโลกบินอันอินาฟาลเรอุบกสีอังไงนักเชลาวตะกาอันดินเรนร้อนลายจวนปนละมาอปัสสัลทอมเรียดจวนอัทหัวยานุลาเตกงกัลจัวหงวัตาอปัสสัลจัวทำมวนปุยเลติอาเรียตันนี่อปัสสัลพุทธังจวนอันอินาจุติยนุลปันนี่อันโลอมงดจูมักติเมลตักเฮียนอารอนเมงเดวโกกะที่ลมเจียเตจอตินอันท่ามวงเดวตาอันยังวอลเบงโรตาอันทิลตนอันเหลาเอ็มจวนสวยตาหลายดังอันติดานังบกินวอลเบงโรตาจวนเอ็กซ์ไซส์หลายนันตลานเลยจูมิดหลายจะควรนี่มินชุมเลยวักตะจูอปเชียมายานี่ดังอายอันสวดลายวางินเล็ดเละไม่อันริรุกลายจวนนุปขัดละอุปลุตุกเหลาฮีอันตลานนักกงปุยทังนิมการจังจวนอรอนหลังหลลมายาคมดานินาเจอร์เหลาซาเนนอันพุทยังดูนแคร์ไม่จูนูเมลจูอดังเล็บอาสัมจูอบอร์ชรินอัฐมหักตะจูอจูรุกไม่บกะกันเอาแต่มินชันชัวสักรูอเมลจวนอมังอังเลติอาเซียดคงไงตักินนุลปขัดจอกจวนอารับเดววางินกัลสันตูรินเทียนนูจูอลาวสิกรุงารงาระมาเสียเทียนนูจวนปุยนง่ายนี่ฮีที่อินนุดเลี้ยงประคัดเล่าเฉานกงคลังละมาจวนอันสุขเขาตาอันนี้กงจังหะเล่าเตะจวนเอาแต่ประคัดที่เล่ามุบามมายาอันวันไหนจวนเล่าวัดเทระเล่าดังลับไม่เล่งาลกับปีตูตั้งอินนี่เองที่ลมเสียที่อาจูนุจูอันจ่อจวนคู่ที่เรื่องที่อันทั้งลำเดียวกอร์เตจโกกะกอร์เตลำอันทั้งนักจวนอันมานี่จันปุยน่ะเราดีลตุนูไงไม่เละอันเบียกเมกไงไม่ค่ะกอร์เตจวนเราที่คงเดอร์ไม่อะอามาละจูเราเบาได้ตัวเละงาลลานังที่อ่างไงเราบักเล่งอินกงปุยลำปนินอันตันฉดุนตาอันนี้จูไม่จูขานูขานะดูโตเข้าเราไม่กันเอาแต่ที่อินอันอมนารวมคอกรุมจวนนรันเอาเสียนุติงนัตัวมังอังเอาทอมเนนนุลปันหิตจวนลาวินกงจังอินเรานายเบระจวนอันตลานลูดร้อยไม่นี่อันทิลตอนจูงไอบ่ปุยไม่จีอันนี้ตะเราตบไม่ผู้ทางจวนเวงชุงอวยมช่วยตัวเตเบงาลินกลางวัลลงไม้จวลเนนนูเตงไอเวนตูร์จวนอันกัลตังฮาลนี่นูเตจวลที่จีอะไรวะบวยทักตายรอตัวเตงอันนี้ที่อันใช่ไหมเราจวนนี่โซเชียลมีเดียละมาอันทลักตะจูเทดารินเชียกันอมเอ็มที่อันจนกวลเงียลนูปอจวนกเชียที่ตู้มาอันอมละวะอารวงจูเวงชุงอินลาอินอันมานี่เวงชุงมีอังงาอินอันบวยปุยตบมายะนูเตปอดำโดยอินละมาช่วยโฉงาลนี่อินเอาอมปุยตัวตานเวงชุงนุลาอันอินรวดตบบอกกันนี่เวงชุงอินเฮตียไทยโตปันบวยปุยนะเฮียนอันรวงบวยปุยจวดติลอมเฮาเหลาแง่มันนี่ตีที่เนวอติตำตะแหลมายะจูเวงดังตะเสียดปุยเฮาเหลวินอันเวงชุงทิลแทงวางจวนอารุกินอันบวยรุตเจกไหมเฮอันรวงหูเฮียนเวงชุงเคร์เองเงยไอนลาระเองติงเงยอันเวงชุงหนูนาวเคร์อติรัลจิตเองมุสัยดูอันนี้ไม่ยังเอ็มนุลปันหิทิลตนเลเสียดแต่ผู้ทางอันขดลางช่วยตัวแต่เสียดตีร์หนูจวนหลังวัดลมไว้ปันหิทุ่มเตนัน
nula pahnih te soina ni awm chu an rin zona anula te berla hlo wangin an thilmu na muna hruai le chu soilo in pon chhuah san ngam ta reng lo maya chu wangin Walbeng Road a kongpui kamvel chu khotlang hruai tu te le tlangwal tlawm ngai te chuan an rin zon top mai ani kongpui atanga hlatlu tuklo wangin note le ruang chuan hmungal maya soito angin note chu anun na chan man ma se an ma ni zuk muma sa tu tlangwal moi chu thi ngamin dam lo tangal maya an ruang zon laya ruatlak sep sepa wangin a chung te chuan a ruah do aniang han tiliam mai ma se a ruah do wang chu a ang lo deuh ti zan lama hlo nei ti hriat taka a run rak le that thin ta ka chuan an ring ta ani ama an ruang mu nu hu hang le an hmu dan bo ruak te chu khotlang ti tling lai khopa nel om lo ani to veinen moi om dan chuan khotlang atiral tri zuar kher mai nu nau ina an tom ima lo thailo na wanga kho har in kal tul nula tlangwal chuak te la takan leinat omani ani takasin phur lo le ti rutaka an zai thap lai chuan an ruang da na oime hol thlang lam thingkung zar chaloi khopa thil dum lian tak ban kwal zut ta chu tuk ver hnai thu te then khat chuan an mu chiang viau aniange chuan lam enge mosiamin tuk ver hlat lama thu dan molan ngai tu ngal hloma pon lama thingpui lum then khat ten an omna thlang thim laya kei chu a hangin o tia mei che orol ngai main zoi si fe fel fai chak si a nui kur chunga aron soiri an hriat chu vianga man om lowa a upadeu le inti huai san lui chop deuh ten thingpui lum na ison mayang u tia an thingpui lum na an son le ngot te lo chu huai san lui har viau ani ta ve ang zantira hall chunga lut peilo pon lama meizial eng ilo zuwa thu te po chu an omna chak lam hnim risung sung thin le lei thila an omna barrel aron the rik tak seka chuan ngoi ringin hall chung lama chuan an lut pheu hloma zan thli thon huaya an boruak ton sa po angai na tom lo sa to te lulnen an ruang lumen zuk mu masaber tu lalmoya chu a om dana diklowa mut po mu thei loin in lama an lo buai ve mek ti an hriat phei chuan an chi sha hlom mai ani ni e ruang la tura khotlang hruai tu te le tlangwal then khat an zukal khan no te lo mungat muma sa tu lalmoya khan no te bulathen ma lok khan apia thim lai dewa mi tu emokal liam thuak amua inti huai luin atrian dang te hena an no te zon amu to thu a hril nu midang ron thlen ve ma sia kanau te kha chan him ro tia nutling orol ngai nat omlo tak mai ron tong hriat ero kha chuan inti pachang lui thei to lowin tlan chiat san mai atumani ome chu vele abula thingzar buk te chu aron in tliak ta pop maya atrian dang te le veng chung hruai tu te khan ron po le vat lo phei se zong thilowa ruangin a chuak thei hial awmasin ni e khotlang hruai tu zinga pakhat po khan lalmoi lam an pan laya thingzar tliak rirop ri chu alo hre nge ya baka no te an lak nu ruang an lak chu don laya a ruang omna kor hru thla nutling lung chetaka in su tho man hriat te kha angai na tom vak lo aniange lalmoi po in lama azan mulai thlenga mutmu po tu ngam lowa awm pha tak ni veng chung lama an ral muan lo ruk viau lain damdo in lama note pui tura an ruat nula pahnih te point ton hriat an lo nei ve ani ome note chu adin mun po ziom viawa an hriat awangin pui tu nula pahnih te po an mu tui hle a zan re ania note pui tu nula pakhat jok chu chiang lo ruai hian a har lol maya note na lam awa en chuan nuwalai melbor chhor lampang deuh takin pon lam tuk vera tanga ronda ka note lo pom kang lo lai chu mutamaya a hlau lutuk che changam mi lawa awm lai chuan note pom tunu chuan aron in siam chiat khum tamaya chuta zet chuan a rak chuak chiama a ria pui nula pakhat le staff duty dang te an don kal khom ngal lai chuan note chu tui takin alo mule ang loi reuh sia
chu nula chu ria chun zom ngam to lawin nurse ho duty na athut lai var ve tar ngot ani ome hemi zan hian thom kan hrazui to lawe tima se nurse senior pakhatin tun nu a soile danin naute omna room bul bathroom tuironin her hole erngot thinte slipper buna kal thom ni dang an hriat ngai reng lo te chu alo hria ani oma anaute a hril chuan an hlawang ti ringin alo sei chuak du lo alo ni a aruang omzana chu ti te hrepa borok anei awang le veng chung mi ani lo awang nge ni atuka khotlang in ama vuina vela chuan thalai an tlem phara nutling pating deuh tha le tlem anulat tlangwal upalam to te bak chu an lang lem lo khotlang hruai tu te le police lampuin thei ang tok a hmala in tunge ani an chui zui renga malak ne ro asot mo viau thungani social media lama te vordarin tlailam panga chuan muanpui ani ti le fa anei ti reng an hriat lo thu te Mizoram chimlam kho pakhat lian vak lo motor puina atlo po zen lo na mania khosa ani ti hriat ani a chungte anei hriat ani lawa ama hi an khuwa awm tlem baka a ho ve chunin ina en khung deuh rang thu te an khuwa po khotop lama fal deuh taka khosa ani wangin hriat a hlo lo hle ani ome tun ma chuan a hmel te chu a tha thin lutuka vairam lama sumdonga azin na sata wangin tun hnai hian a hmel te lo zur ve tran tin an khuwa kum upalam te chuan an soya ti chu a chanchin an hriat le dang ani maya chu po chu tu soi bernge ti hriat a har le to leisi ani a hming mon pui ani ti hriat chu ani a ma sefa anei om an hriat lo thu le a chung te om ang hriat ani thei ta lo chu thil mak ani le ta fanei lo angin an soi si a ani chuan ka nau te tia a soi damdoin lam en kolmek so tu fa nge ni ta angle a thlachet dan chu ngai nat om lo viau ma se a chanchin chui chu ti mak mo ani sia kum upalam deuh ten a ruang ber kan voiliam to chuan a thom nei po azia om ve mai angasin tia nu naw an thlamwan na tongkam chuan re dei lo hle maya a ruang an vuizan la thoma nei le ngala zanlaya khotha viau si in thlia thole vuk to a pirini zan rei in thia zo mu le tur chu an varanda a an washing machine thoma chuan a phuda uzoka varanda a an puan suk na khol chu a ridot dot maya tunhnu a pirini na soile danin ka soi thiam dan ber chuan kanin su zo kanin suk sa ti ro tuma kan spin zo ri hi ang ber ati ani pirini hlaulu tuk chu khuma an pa mulai chu kai tho tumin awa pheya an pa po chuan thom chu lo hra ve ani che kang chu huaisen na zong som khoma pona varanda a khol awa en chuan aloin khu tha thlap loi si a chu tianga voi thum lai a en po engman hmu tak si lawa chuan varanda light chuan on tar ngot mai ani hetia light an on nuwa an mutle chi hian an in chakong puya silpar bun tlan chiam thom le nutling lung oi lo ang hlok ri an thazui ngala athu soi bere ro an hre thei mai lo atuka anin suk na khol an en chuan alo pa ngai veka pirini chuan rei tak chung a man du lo pha hial ani ome rin dika jing taxi service tur chu in rin ni jing ani wange tuk dang aina tho ma dai maya khuala en tak ma a thing pui a in lai chuan an tuk vera tanga pon lama thil kal phe voi hi a muta maya an veng chung borok tona wangin nuam lo tiril ro viau ma se a service tur han thul le em chu a hre ve viau thung phur lo fashana an garage lam apan lai chuan an garage thim lai a thil cha hrut a hmu chuan a phuzok maya chu thil chu a kun ngura mihring ruang am nge yani chet po cha changam to lawa adin reng lai chuan an uipul vul lai lisai chu aron bo tur maya chu vele garage thim lai mi chu chele hrutin kom thlang lui kor lampanin atol liam ta ani rin dika hlaulu tuk chu in chunga tlan lut ngalin amule ngal makani ome pirwati zan vok chu chhum chu in hnuaya chuan a zai rata an thlang hnim ron cha chho buana chuan a zai top chiang kher mai ngai that lo na po nei lem lowa a vok chu chhum a chaw suwa lai chuan a thlang lam ni kar tang chuan a hma hla sak chu mei che o ti hriat em hian aron sak zom ve ta maya
avok cha chum po ngai sak to lem lo chuan ina a chho ngal wat ani heta tang hian pi ruat te vok an kom thlangami chu zan rea hlau nei ti hriat taka an tlan khut ri te mei chanui ar ri te an hreta fo maya pi ruati pasal chuan hetiang ringot chu a thalo ti in an kom char lama a ina sathale tar ngot mai ani mishing laka a che dan ba ka pi ruati te vok le zel a khoi du chu khotlang mak ti atlinga khuwa thim thet tet to chuan an veng chu ral chi ru em rungot mai ni zan rea veng chaklama uibau ri tuar le chik ngur ri te chu veng ton tir tanga ron intanin a topa pi rawi nula pahni exar la te tlan chiat lu na kha a khan a top tamai thina ni chutianga zan ni thum ngot uin thom an nei ta ka chuan pi rawi chun hlawin veng danga a u te in lama an nu pain an riak phei top mai ani damdo in lama po a hma zan no te ria pui tu nula te chuan an thil ton an hlo awang le hruai tu ten in ria chok an rel awangin nula dang pahni in no te chu an ria pui ve le a an ni pahni ero hi chuan engma thom emo tong ve lo ma sela pon lama security duty pakhat chuan a tong ve ni nge yang atu ka chuan an ban san du thua soi tamaya a ban du thut chan chu soi lang du hri lo ma se an pu te lamin thlamwan na nena an zo hnu chuan a thil ton zan rea hospital pia thingbuk nuaya nutling pakhat thukun tlat a hmu thu te atira enga vaka ngai lo thu le a hnuwa a hriat lo hlana a hma thingbuk nuaya a hmu nu thingbuk pia thim lai no te pakhat leya a hnu hroi lai chu awa hmu tamai ani ome a thil ton te hrep chun thong viau ma se phili buai mai lowin light englen thingbuk lam chu awapan ngala makta em chu thingbuk le a che vela chuan nu ma engemaw tal po hmu anei mai lo damdo in lama no te om nge om lo ti a han ena no te le a ria pui tu pahnih te chu tui takin an lo mutlat si te kha om ti nuam lo tu awatling don te lul em a thil tona soi hnuwa no te an en chian chuan a khu vel chu a lo dur deuh pap le ngala a leinat om rualin arap om lek hial ta aniang hospital a thok nurse te ho point no te om na room chu an tri pha ta ani lalma ma zurui zan cho ei chuan an chome adu khop lo deuh nge ni dora artui le atum chu dor an loin khar to awangin lungnur takin a let thlale naknaka puro ki mate varanda bul thim laya tu emlo che hrut a hmu chuan a phuzok maya atol deuh dor nge an veng thil tonin azir lo bok nen a hlau thar tatlat maya malam pan ngam talo chuan ading khong reng maya an hnuwa upasang lian ate ko hran committee bang chuan ron hmu in chu vele dalma ma thil hmu ama a puro ding ate veranda thim lai thukun reng kha a tho nula akal tanul nul maya upasang lianan ibial du em ni lalmam tia azo na po chu chan na chang a hramai lo nge lalma ma chuan ngai that lo na po nei lo upasang lian chu azui vengot maya heta an hma akal meichia ti hriat tak atak sa ruang am chiang taka hmu chian thei si lo hi an kal chaka piang in akal chaka an kal muana piang akal muang ve zelin kor thim lai chuan abo mi mai ni ko hran upa me ma ni se an veng kor thim lai kal tlang chu nuam ati bik vak lo ni turani amal ve in lalma manen khan ho tur ni la kan ngam lo ve ang ati hial ani o masin nu limi chu man mo bakleng in then om teina afanu pomin aron tlan lut chom maya then om tela tak an lo hril hai thil om zian zo chuan an pa azin lai ani thule pona vok cho achan mol laia afanu le khazir lai lau thabar mang ang ron tlan chuak le an kom thlang tuk vera tanga fi alo ruaya mei chathur bem bum thingkunga an hnung thakhiat ni om tak alo tal nguat an hmu thu te chu mai du tok lawa an mei chemu chuan an lam hoya aron hui phei kha chuan hlau thabarin an tlan chelop ani tak ber kha nu limit anu fa chu an ina chuan le ngam to lawin then om tlangwal te chuan tlom ngain an in chuan vakal sakngot mai ni tei rol thazar wal ti taka remsang ate point
kan chang chuak don tin an veng tiral ti tu chu chan chhuat tumin tluang te teina chuan an riak khom dal maya zan re tluang te pa va har chuan bathroom a rem sanga khur zoi zoya alo ding sai ngar ngar lai chu awa muta a kai ti don se hrisel lo ruk na nei si lo thei to pa an han buai pui hnu chuan a ron har chuak ve mai boka a hlau hle ti a hmel por fap dan atang chuan a hriat engma an zot zui to lem lowa tluang te pa po chuan chaukalama chuan ria puin a thian dang an ria pui te khan tui takin an lo mut san bik lo top aniange an ria pui an thian pakhat lom zual po zun che phungin mut muna alo meng da wa ve vekani ome heng kai rol ho hian dot an soi arin om che lawa an thil ton an soi chu angam om chun zan dang zong zong ai bo ruak rit lutuk le thil engemaw ron rim che em le ron lum huam an ton an soi chu ain ang tlat si ani pumuan ate ok zantin deuh thor ram thin chu jingkar an tho chuan tv bula alo tlapher nuai maya engwang te hrep nge niang ti chu rin thiam har viau ma se patong mo tak pumuan meu poin zan lama an in bang zu ri le mei chein su thlop a riat zeu thu a soi ta ka chuan rin dan an nei thiam ve mai hlom bok ani veng chung an buai ru tak zeta malak mai dan la hriat thiam a har si veng dang te ti ron an tlingang ti hlawa khotlang hruai tu te an in thup ram lai chuan veng dang mai ni lo zoram pum huat triat lo thei lo an veng chunga chuan a thleng ta chu wal beng ro ta nulo pani ta zinga pakhat zok an chen na ina tha ani thu ani a pakhat zok la thi ngam khopa soi sakliam ani boka naktuk mai hi thu zo fia tura police ten an kauni ani lain chu diang thil an chunga lo thleng tamai chu khotlang hruai tu te lu a hai zuala mei che om nem tan phei chuan an veng chu a tri bai om tak zet to ani pimuan pui chu apa vai ni in anu mizo ani thunga apa hian an tet line an ram lama a hothlak puya ama muan pui chuan mizorama lo chuan ti ve ngatin ma ni in chung le khat bel tur po nei lawin thingtlang kho pokhata aron kho save top mai ti chu riat chu ania ma se chu chuan an thil hriat du chu apui chuang der silo kong khat la om chun la vairama anu le pa biak po a thu zo fia ani chau maya apa la chuan a lo tui thlar fel diam to awangin a chanchin zo bela thu tangkai hriat tur aum lem hlo le mai tu tha nge nia engwanga hewenga kher hian inlar nge ani tu nge no te khani ta ang nula pakhat soi saluma pakhat jok hliam tor tir tu kha tu nge ni ta ang emile pakhat chim lambial phang lo hopo khothim theta walbeng rota aron tan phei ani ome chum leiwa ka pochia ya khwala chu lungni lo hmel zetin adur khui boka motor dar tharang rang tok leka ruat la si in khwala chu alum uap chur rewa zanre ai hunani to wang te po aniang pumruak ril tam rutaka driverin inan thlen hun tur angai tu neu lai vel chuan motor chu ading ri hroya a chawdeu wanga lo mu hil sek emile po aron har chuak chiang kher mai an ma chhumina hlia deuh reuh a hlo omna hlia khu bo ho silawa a taksa ruang am ron lan theina atang hian meiche pakhat hian chuan ve dilin alo phar alo nia kong sir khoi lai emo tang alo phar ni se chuan thu hran kong lai taka motor brake ra man nge nga ya chu tianga aroin lar tamai chu driver purama chuan mola ti hle maya hau mai adu ril ruk lai chuan apuin dingsu tlan ro aron ti ria chuan thil om zia in zo man ni heksu tlan chak thai si lo tlan chak ngai si in thlan tlapatin motor chu atlan puya chu vengina an thil ton chu apu chuan alo hreve a an ma ni lo phar tu po chu ani ngei chu ani a ringa tlan chiat mai kha a him nia a hriat awangin tlan chiat a rotta alo ni angai na hrelo tak burama point thil om zia hrelo thei ani talo an motor bang chu kutlian puya ron ben rik te an motor chung chu mihring tum dot ang te in an tlan lai chuan a ron ritamaya thaphana chi ai lo a har viau aniange
wal beng ro ta po tlan chhun zom ngam to lawin apu chu chulai veng chunga athian pahlui te in lam apan pui tangot mai ni annuwa puramana soile na pokhata phei chuan an chak le thlang hnim le thingkung kha thlina takin aron chem angin an kalna zona piang a ribuan buan maya khatiang reng renga thomna kha kalatong ngai hau lo ati hian ani MLA mewin aton ve china phei chuan rampum ti tling to a MLA kha mei chathi na khan ain nam hnoi ve alom a driver khan hriat engemaw anei chiang mai ti te chu social media lama adar le chuai to a engei ngai tu avung vung in jin ho in thil ron ton awang khan tun lai idik lo riau mai tia an nuin adara ron pen thuka chuan purama chu angai tuana atanga har chuak zok ti hriat tak hian aron phudau zuk maya nia meichia ni sia kalo phur lowa a chet lo mel sia ti deuh muk pa chuan room lama lutin a phone chu a met muala in thlashang nu chu in ron hruai thleng ve ani ringot alom le ti a pirawinaw pichung puin fiam thua ati zawa chuan an nui dardara anila taka soito angin pirawita chuan an thil ton tlan chiat sanin le an ina fal deuh em awanga veng danga naw telam an wafin ve roi kha ania an pa puthanga tak abuai pha a zan lama amu manglam thlengin ati buai ani che kang chu zan mutlaya aron au chuale that chang la atam chutian tian thut khom lai chuan puramale police pathum ta chu anron lang hlol mai le in chunga long om ho chu an hril hai tlang kher mai puthanga chu thu zo fia ta na hruai an du thu an soi phei chuan angai nan hrelo zuala ngai that lo na tur lek wanga lo nei ti hriat taka alo om thin zia hretu pirawi ro chuan rin thiam dan ani maya ma se oi phal mai lo thung uthang thilom zia dik tak soite ti in ameng thi prama purama po ron tong chuakin thianpa heti khopa kan buai pui kan mi thi tharau lung oi lo hi tunge ani i hria em i hriat zong ani chiang khopang tero alo ti ve sak boka o ni e ka hria alom ati hmuka ain dom kun ngoya department thila an pu te zin hruain thangale rama chu anin kop chota kar khat lai cham tur an ya wangin tlangwal tan fam chu nula rim tur te an zong ve a komor lama apal deuh taka an khonula mel tha rual pol vak lo le an khu apo om tlem em mai lo holai ani hlawa chu hreranin an valen chil ve kha ania an tum ang ai te in an nula rim po chu alo mel tha a thapol ani wangin a mel tha dan chu chiang em a mi kom hlimla alo thiam fu rewa anu le pa vairama om telaka anun beidonga aom lai anun chungril kho har lai ani awang te po ni famiang ama ron rim tu aizol tlangwal pani te po chu alo be chelem lo khop mai chung tlangwal pani tela chuan mel than ti in ramangat phei chuan avei hian avei bur ani maya jing thol hima tanga vakalin chu nula chuan athin lunga ruk sak ani ngot to e chutia ngaina le thlahlel taka aum lai chuan apute program duan sa chu thak dang lam thut ni in tum ai ma in an ho angai pha ta rawi ne na in hual mek a thian pa thanga laga chuan ain ngat top mai ani engkim seifel tur le nupui atan hiala adu thu te in mu le theidan te acha thlap nu chuan khodang panin an pute program mang chuan an chuak ta ngal ani thanga chuan a thian pa tan chuan tran kho viau tumma se an nulai chu ei phal ta tlat lo maya motoran dam doi phur mut chuan mang chuan bumin ti sanom na achan puita ani nula chu lo rain anun beidong le hre om telutuk chuan in ti hlum hian adu ta a ama thlalhela du em tu rama po chu a hnar fi thata thak maya rama chuan thilom dan chu a hrethiam lo ngei maya meichiala chuan a phone number thlakin a re mak mai si a thin lung chu ruk sak mai baka na taka ti chiat sak ani ngot to e aizol lama ve thung
thang le rawi chu ro pui takin anin neya athil ti suala chuan a in thiam thei bik lo nge zuina hrat ta phian mai chu a hnain tuarin ban hian la tok ta a phone lama nula khan ron bethin in nauti tlak atum lo thu te aron zon chu tur thu te chu trapur hian aron hril thina thanga tan la chu nula lo ma chon chu a thian pa le anu pui a phat san na amol phona top khok an sia a number te a thlak kol nu chuan rei tak chung anuna lo lang nan to lo tura angai kha mei chapoi soi lo khan ron jong chuakin a fa hial aron hruai ta kha ania amol photam ai chuan ti in ramlama na thok tur angai in soin chu nula le afanu nge chu tha atum ta ani konga exer la aron tlan mei chapani te thoma khan naute chu thlan chiat sanin naute nu chu khama anam liam ta ani amaya ben rik sia na chu toy wat pa in nula te a tha chan chu a soi le a khang nula pahni te khan ina thlen laya an ina an lo nga laya makti mel taka an endana enge mo hriat chu an neyanga an puang zar mayang ti a hlo wanga thatta ani ti asea voi khata cha chual na chuan do ta soi tira a do choi thup moinan do dang lo ngai zelin do chuan in nga na tlak ke nei hek lowi a do toy kol mangin a thil ti dik lo chu hriat chu anita ani atana vul lo ros par thli atum tral na chuan ara bia liam tur pha le nun chiat pha tam takan hut chia atopa ama thil ti sual ngei po chu thup hlen thei ani talawani chu veng le a che vela thom po are ve ngal ta maka chu hun rap om le du om lo tak chu zoramina thei ngile thei to ngai lawang Harbha Singh hi Punjab a Kapurthala district Kuka Khua alo pianga late sipoi ni in Punjab regiment atangani ama hi discipline ngai poimo tak mi ani a mi in sum thei tak mi ani bok zu in ngai lawa mei po zungai lawani an pu te thupek order thatakin atithin duty line amut thungai lo bok a duty laya ain thla da ngai lo wang hian an pu te nan fakhle bokani Changhat zakwa somruk pahnia Indo China war line Sikima nathula pasa an duty a ma se van duai thak takin an duty a an chuana vur tolina hnola a ruang hi an zong na sa hle a ni thum zet an zon hnuwa vur hnuai an hai chuak thei lo maya sipai choi moina fam kim nen an thla liam ta ani harbazana ruang chu thla liam ni to ma se a tharawe ro chuan a om na hmun chu a chua san thei ta hau lo maya he na thula posa hian a cham zui ta reng mai ani India le China in karam ria te chuan a patrol thom te hriat tural om reng thina a thom te an hra thina he tharau hi mi ti thaile rik rap zonga che chu an hran lo ma se hlai hmuna duty laya lo muthu lo in thla da pal thin te chuan an lulama ron khoi har tu omni omin an soi thin ani tun thleng hian helai hmuna ria na thina hian apualin khum an la do renga maktak main zinga lo ni hian a khum puan pha te chu tho san hlim ang main alo chuar thina a sipai buta te po chirte bolhlo te alo kai thina ni atui in turte hi amut na bula an chop sakin atuka hian in tu om ang main alo phai thin uniform te po aladong thlap ani thataka en kol zui chu alani tharau hi China lam sipai te point an za hle aniang India le China sipai ho tu ten nathula posa in biakna an nei po in he sipai tharau ta hian thut na hran pa le zuno a chan pualan siam sak ve thlap ani a thi hnuwa a tharau chuan honorary in captain an kai san tir top mai ani kum khata thlani leave ala thina a chol huna chuan JCO subidar le order li ten amimal bungrua tele arreson te chu train station naiber zalpai uri thlengin an escort a chu tatang chuan a chung te nen an ma ni khuwa thlengin an kalpui ta thin ani ali fa zo huna po angai ang bok hian an escort le thin ani chungte anu tarto tak hian thlatin chekin a fa pahlo hi alala ve thin ani
ama hriat reng nan hian temple an din nge a ama ero chu sipai zinga mi tho Mr Piara Singh chuan chutianga mi thito chunga an thil ti dan chu a thalo ti in Indian Army le Ministry of Defence ta chu kota khing nge ani tun thleng puin helai hmuna hian ama tharau mal somna dilin mitam takan kal thina ama hi baba tin an ko thin ama hriat reng na pual thu ziak granite kar hmu tur tambok Mexico City a chuan zanre lai tak hian lungche em maya nuchang zet mai tapri roi hi an thina o ka fa te u ka fa du tak te u ka valai na tak cheu em ti in zanre rei roya hian chu omok tak chu an thina ni chu nu chuan kor fual tet hiang nuang thi sen kai pheng phung hi a ha thina cha beli ti na mingan vu mai ani kan ho soi dan chuan he nu hi Dona Luisa di Olveros nin an soya kumsang hadzanga somnga lai velami dai to kha ania Dona chu Spanish Red Indian inkar piang mel thalutuk tlat mai nin an soi million le house deuh mai Don Nuno di Montes Claros bial nu nin an soi chu Dona laka chuan fa pani anei nge a anu pui tak ani hun tur chu beisei takin athlir reng thin ani anti ma se don chuan athin lung takin a hmangai ve tak lawa engemaw hnuah phei chuan lunga hersan tamaya Luisa chu a khua har em thina zan khat chu don ate in ro pui taka chuan a vakala don chu vathlem lunglen atum ta a ma se beisei lo ang tak mai le arin phal ngai lo tak mai thil awa hmuta thut mai ani Don chuan Spanish mi hausa fanu hi nupuya alo neya chu mi zan chuan mo chu an lo lo mup maya trap chungin Luisa chu Don bula chuan avatlan ta ma se Don chuan Red Indian thisen kai ani awanga anu puile ngai zong tak ani thailo thu alo hril ta dot mai si a el rumang ang lutuk chu atlan hota a afa te pani chu dona chem te pek ngei mai chuan avit hlum dun tar ngot mai ani afa te thisen kai niang nuang chung chuan kholaya trap chungin atlan chuak ta a ma se an man ta thuaya ram huai zol tin lungina an khung ta ani Dona Luisa chu wantlang mit muwa khai hlum ani ta a adu du deu so velatan dar ka ruklai an khai nge ani chu tatang chuan a tharau chu zana kholaya atrap ta vak mai thin nin an soi